bai vek ule tuntuma video kan ron ti chwa tur pulal chhuan oma hi phuaibuang khua ni in anupui fanau te nen anupui pi lungpherami lungphun turin anupui fanau te nen kalan ni a ti chuanin zana an hanmu dona ma se aril ruwa hla lang tlatin chu a record a computer a da tha a ti chuan har sanna le engma boina te om lova tui taka anmu chu zinga kai tho zo lovin ti hian alo om ta a thalai pui ti ta na sha theina nung bera ahla ron sak chua hi a paro pui em maya wanglai ni kan thatlai ni te lalpa ta na mang tura thalai te fuina hla kha ani a chu wang chanin mun do in milo ngai thak sakulang athi ma zana athi don zana ti mai te ang ala sakhi a folin kan run da dona ti chuanin la subscribe lo te mino subscribe pa like comment te mino te saka mino share sak turin ka run gen bok chewa tin pulal chhuan oma pu F LALCHHUAN oma hianin anupui le afate pathum akal san bokani alai ngai tha ang o hetiang ang pafel le pasaidam kan han chan hi kan ui em a akal san ta kan pui fanau te le achung te kan tuar pui hle bokani
pu lalchhuanawma pu F lalchhuanawma kan ui tak zet zeta a o le a zai kan hriat tawp ber hetiang anga hla tha le hla mawi hriat theia a lo la dah tha tang pawh hi a hlu kan tu tak zeta kan lawm em bawk ani ole min lo en chhuah sak awangin ka lawm em a min lo en sak le zel tur pawh in ka rawn ngen bawk chu ani.